Thlir tute che bai vek awle vawiin chu kar tawp rilru tih thaw ven nan lungmuat leh nawt chal tlang lam ah kan raih dawn a ni hei helai hi luh dur tlang road lei min then kha a ni a min nasa thei khawp mai a kan hriat vek kha lai chu den tak a ni muan muang chang a tlan chi pawh a ni lo tlan zung zung ngai helai chu khua nuam lo leh mai thei a hei chhuk te pawh zing chuai mai a let lamah ruah a sur vak khian helai hi a min thin a. Tlai lamah kan let lamah pawh hian min dang liang tih hlawm viau a ni. Durtlang khaw chhungah tunah hian kan tlan mek a, Durtlang khaw chhung tlan chhung hi rei riau a thui a. Tun dinhmunah chuan ruah sur lo a, khua tha a, khaw nuam leh boruak nuam tak vawiin chu ei tur a ngai ang. Kalkawng hi thui dawn si a, lei min ti hlawm riau a ni. Selesih leh. Sihphir inkar kawng an siam tam tak hian siam zo tawh amaherawh chu hmun thenkhat hian la siam zo lo a hei tunah hian ruah sur lo a ni sat avangin lei hi a char deuh hlek a tlan a zia thu hi lar dan pawh ruah a sur laiin tum khat helai ka tlan tawh a e bawn turu tak a ni nal sia berh bawk sia two wheeler tan phei chuanin duhthlan tur hi vang riau zel a ni helai thlan tlan chiah hi chuanin. Amaherawh chu hetiang te hi tawrh hram hram a ngai a kawng tha kan neihna tur chuan tih zauh laih belh te kha ngai a nuam zawk kan duh miau avangin a hriawm kah kan tawrh ve tih hi ngai nei tih pawh hi hriat ve hi ngai a phun reng tur te pawh hi kan nei chuang lo a ni maw kawng tha leh mam nuam tak zau tak nei tur chuan a eng hi a ngai tlat. An lei zauh a ngai tlat a ber a ngai tlat a nal te pawh kha ngai ve tlat tih lai te pawh hi hriat pui vel a chutih rual chuan construction kal muang thin lutuk erawh hi chu a construction kalpui chhung rei lutuk thin erawh te hi chu ngaihtuah ngai ve a hei helai chho te hi mnf sorkar Pu Zoramthanga bill thin kha a ni a Pu Zoramthanga duhsakna an tawng nge hei hi engpawh ni se la kawng tha tak cement a chhun chhoh ngawt a ni. Tlo sia hetiang cement chhun a tlo bawk sia chhe mai mai lo a engemaw tak a thleng a a kawngah hian min thla vek te ni ngawt lo chuanin hetiang te chu chhe mai mai tawh lo tur a ngai la helai vela awm sihphir hemi te tan pawh van neih thlak viau nia lawmawm viauin ka ring khatiang ang kawng tha an nei kha maw. Sihphir ka chhung kan lut chho tan a Sihphir hi khaw lian tak a ni Aizawl bul chiah hian a awm a Aizawl khaw chhung ang deuh ah hian kan ngai a kan hre vak lo a hmun hran daih ah Aizawl atanga hla deuh ah hian awm se chuanin a lar ngawt ang khaw lian tak a ni ang Sihphir hi lian tak a ni a khaw chhung a khaw chhunga tlan chhung pawh a rei a tin mihring pawh hian tam viau in ka ring a in leh lo te pawh an nei tha a. District capital thenkhat ah hian chuan District capital thenkhat nen hian a intiat thuak in ka ring tlat chi phir hi chutiang vel chu ni lian tak a ni. Tlang dung kawng hi zau tak ni lo mahse la a mam tha ve riau a tlan hi nuam a ni. Lungdai khua kan thleng a. Lungdai pawh hi kawpa ngai tak a ni a lungdai la hmu lo tan chuan hei hi lungdai khua a ni a a veng lun deuh lai phei a ni a helai hi a kawn lai bazar awmna hmun te hotel awmna hmun te thingpui dawr tam tak awmna hmun te helai bawr vel hi a ni. Bazar hmun hma pawh an nei tha parking pawh a rem ve viau a ni helai hi kan hmanhmawh deuh avangin tlai lama let leh tur kan nih avangin tunlai chu tlai lamah hian ruah hi a sur a sur nghek zel a kan haw na tur kawngah dur tlang lei min thin te kha a awm bawk si chuvang chuan hmanhmawh deuhin chawl loin thlan char char a ngai a ni khaw chhuak hi kual neuh neuh nasa si a. Ih aaa motor a rawn lang lian riau mai kha chu sirah min hnawl tep a ni kha. Tunlai chu lei min neuh neuh kawng block chiah si lo hian heng te pawh block tho ang an lo thian fai tawh a nih rinawm a tiang lei min hi a tam khawp mai a nal two wheeler tan hi chuan fimkhur hi ngai viau zel a ni lei ban sen ang chi te hi motor two wheeler ke hian a ngam lo riau a nal duh riau zel duty. Lei min a awm palh pawh a hna thawk mai thei tur an nih ka ring a khang lai khan duty an lo awm thlap mai a a tha khawp mai berh sia maw. Aw helai hi Serkhan khua kan lut a Serkhan khua atang hian kan kalna tur lam North Chalthlang Lungmuat lampang hi he kawnah hian a peng a ni Serkhan Baga Road tih then kha a ni a hei helai hian. Ngel taka tlan tlang sawn ahh kawnpui a chhuak kal zel ka ni a tiang ding lamah kan peng phei ta a ni he lamah hian a ni sapui te nawt char tlang te lungmuat te awmna lampang khan heti hian an pan ding char char dawn a ni he lam pawh hi kawng hi tha khawp mai a helai hi ni sapui luh dawn a ni a kuari lung hmun a ni helai hi. Lung lian pui pui tla ni awm tak tak te hi a sirah te a lo awm a mihring van neihna hi a sang thin kawng lun deuh pawh hi kan mihring kal loh lai hian a tam zawk hi chu aw mihring kal loh lai kher hian a lo tla thin a mihring kan motor tlan a tam teh reng nen hian mihring van neihna Pathian venhimna hi ropui em em thin a ni hetiang lai te hi hei nisapui khua kan lut a nisapui khua hi khaw nuam tak a ni a hmun hma hi rem riau a. A khawthleng hi rem in leh lo te pawh an nei tha. An khawlai kawng dung pawh fai tha khawp mai. State dang a zin thin te pawh hi hei Mizo te pawh kan zin chhuak hrim hrim hi kan tam tawh a. Kan thenawm Manipur te pawh ni se hei Assam lampang Tripura te pawh ni se la an thingtlang khua te hi kan tlan pel ve fo in ka ring a thingtlang khua an kal hian Mizoram chu kan thingtlang khua kan tih te pawh hi a tlangpuiin kan changkang kan in leh lo te kan hmun hma hrim hrim te kan khawlai te hi nia tlang ram a nia kawng zau pui pui te chu kan nei lem lo a amaherawhchu ih kan ni ang ang te hian kan fel fai riau a ih changkanna riau hi kan nei a ni hei hi Kristian kan nih vang te pawh a ni maithei a heng nisapui te pawh hi. A Mizoram ho bang chuan khaw lian tak khaw lar tak khan chutiang hian an hran chuang lo amaherawh chu felfai tak a ni heting lai te hian hei field tha tak kawng sirah an nei a field bakah hei futsal ground ni awm tak grass phah thlap te an lo nei a hetiang lai hian a tha khawp mai a khaw hmun hi lo rem deuh bawk nen. Nisapui kuak an tlan pel a. Tlan char char anga lungmuat hemi zawh hian lungmuat an khua a lo awm dawn a ni. Bawng chawla ni awm tak a ni kha chu. Kawng hi he lampang kawng hi lei min hi a awm vak lo tlat a nih chu tunhnai ruah sura hi a rei tawh viau a lei min a tam nen lei min hi a khat tawk hian a lo awm ve leh zeuh tih loh chu lei min hi a awm mang tlat lo he kawngah hian chuti rual chuan drain mumal lo avanga tuiin tui hawkin kawng a zawh avanga kawng chhia erawh chu a lo awm ve nual a kang te kha drain a hnawh tlat ang chi kawnga tui luang dul dul te hi chu tih fel fai bat bat hi chu chak awm thin a kawng hi ti chhe chak lutuk a ti hian lungmuat khua kan lut ta a ni lungmuat khua te pawh hi khaw pangngai tak an ni a khaw lian tak ni lo mahse la ih khaw ah thingtlang khaw nuam tak khaw fel fai tak chu an ni ve a ni. A tlangpuiin kan thingtlang khua tam tak te chu kawng dungah hian an in line ah tlangpuia hei lungmuat te pawh hi kawng dunga in line hi a tam zawk hei an nia hetia kawng dunga kan tlan a kan hmuh theih te hi a tam ah khua ah a tam zawk chu an ni ti mai ang a bak hi chu main road bakah hian chuan mihring hian ah in hi chutiang lutuk in a tam lem lo a ni. Ti hian lungmuat la kal lo leh la hmu lo tan lungmuat khua infang a ni mai ti hian hei community hall tha tak te an nei a kohhran hi sawlai biakin kan hmuh saw presbyterian biakin a ni a. Kan tlan pel tak ah khan UPC biakin te Baptist biakin te a awm a Mizoram chu nia khaw lian vak lo thingtlang khaw te kan tih ah pawh hian kohhran hi pathum pali hi kan awm zel a a tha ve riau zel a ni tihian hei a khaw hmawr lam kha ni leh deuh nghal mai a. Aw tikhan a khua chu a tawp titih a hei tlem a la awm a ni maw. Tihian an tlan leh char char ang a lungmuat piah ah hian kan thlen leh tur chu North Chaltlang khua a ni dawn a ni lungmuat leh North Chaltlang khua inkar hi Nisapui leh North Chaltlang inkar ai kha chuan tlemin a thui a fan ve leh deuh hlek a amaherawhchu kawng hi kan sawi tak ang khan kawng hi tha reuh em a a mam a. Tlan hi sawt bawk a two wheeler phei chuan kan thleng zung zung mai a ni motor hi a tam lo hrim hrim bawk nen helam kawng hi ti hian North Chaltlang khua kan lut chho tep a khaw luh dawnah hian hei ahh thing hi tun hma atang khan an lo phun keuh keuh thin a ni a rinawm a thingphun hi an nei tha a a lawmawm viau a ni tihian hei North Chaltlang khua chu kan lut chho ta hei khaw tawn tir a ni a North Chaltlang hi khaw lian ve tak a ni tho helai tlang dungah chuan mihring hi an tam ve riau tawh a an ti a a khua hi veng chhak leh veng thlangin a inhren a ih veng chhak leh veng thlang hi a vengah pawh hi main road ah phei chuan a inzawm lo deuh tlat mai a ahh hrethiam vak lo tan var hre ngai lo tan phei chuan khaw hran emaw tih mai tur hian veng chhak leh veng thlang inkar ah hian inzawm lo lai a la awm a chutiang vel chu a ni a veng chhak leh veng thlang hi VC hran te pawh an ni ve thlap a ni tin chu nia North Chaltlang te pawh hi khawlian pangngai tak a ni a sawi tak ang an kawng hi an nei that avang hian ahh anmahni pawh hi an in to delh te pawh a ni mahna. Tihian lui lamah kan kal a hei mai te an inkhai a thianpa in lo tha tak a nei a thlai chi hrang hrang a nei a a lo ri ah mau te ahh a lo awm deuh nual bawk a tikhanin mau tuai te pawh kan khawrh dawn a ni hei engvawin chu ninawm khawp mai kar tawp hun intih thawmen nan ram lamah kan che tla dawn a ni ram lama kan che tlat na hi kan lakna ber camera battery a lo load daih mai a kan la chhunzawm hlei thei ta lo a pawi tak tak a ni engpawh ni se la ti chin hi ni phawt se la thlir tute chungah lawmtu kan sawi e.